mi thu soi te kan react lo pon video te kan siam eng mo kan saya chunga chon zo na te lo ma keima siam le keima re kan i wangin ka chan tu nin ka ria ma ro chu zo na zong chan ta kan i vek lawa tin kan chang vek seng lo boka tul kha le chan tlak ni ka ria tho ka tu na ka han bi non thuak tho ka nga so fia ka tum do na ni te chuan mi than khatin thil kan tha thiam lawa me ma chan chu ka usan in ang lawa kan oma rin dan in ang law kan nei miao wangin keima ni rin dan ni law hi chu kan pe lei the lawa chu wang chu nia thil hriat thiam lo tam taka om thin san po hi eng dang wang ani lawa aziak tlong chial chon thil hi hriat thiam lo lui em tur po men ka hre lawa aziak ki oi mai la a him tok viau hian ka hria ani lawa chu me ti na chu an ti kol hian a boi thlak em a ten sa khua po kan hre fu thei lo ti hi a chiang em chan chu kan rin dan ani lo wa in zir ti na dang lam kan lo nei thin wang hian ani ti kha chiang renga te chuan thil pui mo ma sabera chuan sa kho hi hriat fu ngai ni bible ti wanga tu lai po chua hi a fu chia lawa sa kho kha hriat fu po tanga ya sa kho chu enge eng ang sa kho nge ni sa kho ti hian ai nang vek lawa sa kho tam ber chu nam nun thil le chin dan culture and custom te ne in som tlata hinduism ti ta po ni Israel po chu tiang chi ethnic or ethno-religion ang che hi ni nam sa khua ni ti hriat tor ni nam sa khua ni bible a thil lo long tam tak te hi an customary law te ni hala mi custom na kha nam dang ta na zom ve tu lo chu mi ep chia chu religion dang om le chu universal religion an ti chu ta chuan christian te islam kan tiang te hi ni nam nun bik le tu te mo nam chin dan bik om lova universal religion ani awangin mi zong lenga lu dan bik pom lawa phut bik le enga moti ngai bik pom lawa chu wangin Israel sa khona ten ani chuan a in person thak ti hriat a thak ma Christianity le Judaism kan ti ak che te chu lai chu hriat fu ma sak ngai ti chuan bible ka thlir ula sa kho a chuan sa kho ser le sang bil te om vaka nam dan te chu chuan nam dan te ni ngal thin ani chu wang chuan ania voksa han ti te sabat ti te po kha kan soi thin kha chuan eng sa kho a po ni ser reng hi ni ser ani mal tro ser ani chuan ange ni ser ani chuan eng dan nge ni ceremonial law ni ti na ni phot ma ka sabat kha ni ser ania juda hu chuan an customary law le an ceremonial law ani chu juda hu ina soi dan pon ni juda ni lo moral law ni ti te hi chu azia lawa tin juda inemo juda lo inemo soi po ni sala customary law ceremonial law ni ti hi achiang frame shima mizo sa ko po thlaser te om thina ni in thoina po sa ser te om thina chu eng thil nge chu wangin sa kho pakhet te nia sa kho pakhata ei thiang lo te ei le in dan thu zong te hi an khami sa kho von tu an ni wang khan ei thiang lo muslim pun boksan ei thiang lo ka tiang khan enge sa ser ei thiang lo sa kho thila thiang lo mi thir wang wa khoi te khang kha eng dan nge ceremonial law ni ser le sang thil ani chu hriat tanga ya chu wang chuan vox ei he ta hen ridu saka in ti hen aron soi thina eng mo kan khu lai nge chu lai chu chan ka tum do na ni health law ni ani lo kan tu lo dan kan thena civil law ceremonial law tiang chi te kan bible dan ta bo kan thena en te na ceremonial law then ka chuan hrisel na lama hoya a then chuan sa kho biak dan thila hoya then chuan in thoina lama hoya so chu ceremonial law vek ani enge ceremonial law lo ni ve chan chu tu te mo sa kho akan khoi thiang lo ei thiang lo tam tak om thina kan ka thil ser khoi thiang lo ei thiang lo sa kho chumi khami sa kho be tu ni wanga thiang lo chun ta chu tiang chu ceremonial law ni lo chun eng law ani a then chuan hrisel na lama hoya ten India dan te po hi
medical law hi atam mai ni medical termination act yang chi kha eng mo kha tam tak oma khang kha then chu criminal offence ni a thena chuan civil offence te po oma he chu civil law ni hi medical law ni lo emo he chu medical law ni criminal law ni lo ni ka tiang zong hre thiam kan thil hre thiam dan kha he tlat to mai ni chu eng dang wang no zirti na fu lo kan van wang ni chu wangin ceremonial law then ka chuan hrisel na lam hoi then chuan in thoi na lam hoi then chuan sa khopiak dan lam hoi chu tiang che chuan civil law po mi mal le mi wal in kara thu boite then chu in nei na lam pang marriage law kan tiang chi te then chuan property law lam te kha a hoi ni chu civil law ani vek ani kha tiang po hre thiam lo hriat thiam dan he tlat kwal thiam lam nei tlat khan pathian thui kan hrilh fia thina chu kan boi na ni eng dang wang ni lova zirtina fu lo kan rin wang ni hian a lang tlat ni thil kan thiam thei lo thil pa ngai po chu wangin eng ti kong zong ma hian eng Israel sa quote ethno religion awa hian du na lu than lo for in thleng pon Christian sa ko na in person lo tu ti lai kha hriat tur ni chu om zia chu ni hriat ma sak pho tur chu wangin bible chang lak la chho ka kwal lo po hian eng ang sa khuang nge ni ti tang hian mi dang ta na zom ve tur lo hen chu a chiang mai ni mi customary law le nam in kai hruai na te kha lo zom han tung ve tram te kong mang lo rim ti ta hi hriat ta khop ma chu wangin iso krista ina kalvari tlanga kan zawai ta na aron sa huk nuwa a universalize nuwum le juda sa ko hit kan khai ken don ani chan engzin nge kan a fel thei lo reng cho fin vak chi po ni lawa ke ni chuan kal dan po asang juda dan le dun kan zom lawang zom tu po ni lo sa rem olai ka ria ta thakho ma ya chu ti ni lawa du po chu kan thum chu na rem lo tu na po ceremonial lo le in chung chang khoi thiang lo te va zo ma a then ti tlak a then ceremonial lo tla tia then tla box si lo te om zia pakhat ma nei no number 1 na chan sa ko hret fu nga ya kan hret fu thai lo chan chuang dang wang no kan kau hran loi na in zir lo wang mai ni eng dang wang ne lo hei tu na kan soi lai kha ni alias in the hian karon commentary na zo not poimo tak la chan nge tu chi hi ron drop thina ten noi le nge mo mi chung tlak la elsen ringot ni lo do hian na ron ti thina chu wang chuan ani zo na hi tunge ni po ka hre ngai poimo sa ka tha in ka hria eng mo kha aron zo thina bible atangin noi chang thayem ma ti bible atanga chan chiam hi ngai lo tu na ka soi kha mara chu bible a kan mo thawa enila Zentel ta chung chang Jerusalem Council an ti mai ta thuthluk na kha ta hian kan hmu hre cha ve kan hiang ti chon juda le sila hi kanon tira ni ani po in heng thu bok hi tong kai an thrilang chau tharau thiang hlim le ke nin heng thil poi mo zo lo hi chu in chung a phu ri dang hat lo la tha in kan hria milam biang a thil lei lo ula sathisan le sare hlum sa te ei lo ula in ngai ban san bok ula kan ti heng thil la ka hian in thir fi hlim chon in ta na tha ang dam takin tin an ziaka Zentel Christian tam dan tu khata hen ron shrila juda te angin sabat in saranga sarin tananga voksai nei lawanga chu tiang khatiang ti lam ni laven sare hlum te sathisen ei te khati lo ula in me te ban san ula juda te nga ba omangai love heng thil poi mo zol hi ti lo ula atok am ti chau kha ne zon ka bible atanga alan chian dan chu ni po ta tin sa kho shem kha tan so yang khan engang sa kho nge ni ti atang khana chiang ma ya chon hai min chak thei lo mi han ti presbyterian hi kal tin ni ta ro sa kho la kau than zong kan min ron de ta mi 7 day en soi thin dan hi ka hril lo ma yang a hre reng en ka reng chu wa ga ti lam hi chu kan du to khanga nge ni thil poi mo dang hi soi ang kan sa kho ka hriat fu ngai ni eng sa kho apon se khoi thiang lo te ei thiang lo ang chi sang ka ser thil ser ani chu tiang ser chu eng thing nge an soi ceremonial lo chu zong chu ni ma thil har sa ni lo khop ma ya kha po hre thiam thei lo tan chuan na ngai nong lo reng a pathian thu te hi chu wa ngen
kalai kha man tum to le uluk zokin lo zirin lo bi ve chin ula thain ka hria voin thlengin an ni tan chon an nam in kai hroina dan le an customer relo an tradition ani wangin ala velit vek reng velit lo thei lo tlatalo chu to hriat tur ani a ethnic religion ethno religion ho hi enge ni ti khalo zir ve ro tu na ka sayang khan an soya Bible chang lo da chua lau mi nang te pakhat kha to ka Bible chang hi ngai lo sa khom zia hretan chuan chu wang chuan eng ting nge kan lo rin ve mai zu da ta pathian chu ting kan lo rin ve mai eng ting nge tiang sa ko Christian sa ko hi lo oma isuan eng tin nge aphun ti ta kha hriat fi atul khop mai ani lo chuan a boi thak sa ko kha hriat fu ma sa ka ngai du dan an lo du lai va zom sak ve tum ngot ta tên apa cả moral lẽ sao mà nếu lo po phải mang lo ni te hi azia lo rang rang chu siết mà sắc ngay tu rồi te khan zot apoi mo zol ni ka riat chu khang hau te khan ni athil dang chu soi chiam tur om lem lova enten huan tiang che tama thil chiang ni lo lu tuk tu na khoi nge po kan riat to lo te huai deu soi chi po na lova khang kha apoi mo in ka ria thì chuan ti la ya YouTube pa in chan hi a boi thak ani se ya tin du angin type te le edit te boi thak em a thil han page lu mai na tur le thla khan da lu tu te en ti ma kha a boi thak ani chu wangin atia ti zel hi thamai ka ria nau enanga chiang lo ti na lo zo bel le nga to ka ni ma ya